Pakistana anram palai fano Nurmuka demi hi Iris nula valai takni in namzia in ang lautak kara seilian ani a amairo chu Pakistana akirle nu chuan anun chu mangchia changtatlat mai kumsang ni somni pakhat julai thla a rin lautaka abo thuta wangin an rin lautak chu poi khoitua rin hlel ani a he chanchin hi mi puizinga aron dar mi chuan Pakistan ram mi puide chu thin urna in an lo khatta ani ole tunchuma chuan ram pakhat moile dangdai tak aram leilung moina pialama achunga chengte nun dan le khosak dan danglam tak mai ram upato tak Pakistan lam lo hoidonila he ram hi Himalaya tlangdung le Arabian Sea ten an kar chi a he ram leilung in phardana hian mun in anglo le in milo tak tak omin mun chen khata tlang chip sang tak tak chu vurin abo po chek chuklain mun chen khat ero chu thaliar le phaizol zau tak tak te in ein pharthonga tin thing le hnim ramsa le nungcha he ram hi a hausa in aram leilung tamzo ka mun cheng chhia le bumbo na te chuan aram moina abel cha ting maya ma se mishing himna le ran mona chungchanga ero Pakistan hi mun thlan om le nial om ani lo ti chu khovel pum hwa pa kan hriat le ngai dan ni in vandoi thak takin chu chu adik zia voi tam tak ti lanin aom to nge nge ani kumsang ni sompanga a ramza somli pakhate khwalzin tlo tunga dan te na a heram hi za somni panga na oma chumi omzia chu table among phala ma omti na ani ber tuna hian anram sarkar hian tourism lama mason tumin chan an lamek zela an ma sang temple huile kul upato tak tak te chu olsam ne zol zo ka tlo pole kalpo thei turin ma an leboka nima sila mak tak mayin mun tam takai ro tourism ma an son theinan mumal taka mala khar sa em thongin chu chuan anram mun tam zo ka foreigner te tlo po khap an hiala annun phungle namzia chungchanga po Pakistan a hian kan hriat angin mi pale me chhia te din mun ain thlau em ema kan hriat angin heram a hian mi chelaka hlei an ne hi thilboi thlak tak ni in mun then khata chuan me chhia te chu veiwana ani emo hun ola ani emo in soizoina atan cycle khal khap saklat ani a chu Pakistan culture an ngai dan chuan mi cheti atan thilmoi lo le in me lo tak horna thil entirna ni in an ngaya tin cycle khal mai ni lo motor khal le thil dang tam taka me chhia te ti atana moi lawa an ngai khap an nga em ema chu mai ba ka Pakistana me chhia 50% ai tamte chuan basic education anti zirna atana abulte atanga thiamna tak tak an tlak chamba ka kong engki ma mi pa ain an din mun aniamin an nu form bi ka atak taka chuan Pakistan hi me chetana mun him lo zwal te na apo khovel puma paruk na din mun alwa hial ani han soi zelila herama hian rinalama chuan Islam sa khwang ngetaka wan tu te ni in arami pui 95% ai tamma chu Muslim ani a he hi ramdang nen khwai khin chuan asang filor lak boka Pakistan khopui ber Islamabad po hi an sa khwan zo zuya aming hi pho ani in aming umzia hi Islam khopui ti te po in soi ila adik the ome engpo ni se tuna kan ngai thla khau tor hi he anram khopui ber Islamabad a thil thleng hi ni in he khopui hi anram mun dang ngai to a mun him ber poi khoina tlem na ber le mi hausa tam na mun ani a tin he khopui hi Pakistan rampum khwa pa andin mun changka na le nom sak bik na chu an hming that na le anin chhuana po ani boka he khopuya mishing omte chung nun chan chu mi puitam jok te middle class le upper class le uvek ani wang hi ani a mi mal sak chena in ro pui tak tak te van tlang mi pui nun khonom na man ro tha le changkang tak tak te in he khopui chung hi akhat ani bera tuna kan khes ngei thla khau tor po hi heng mi ho sa ti zinga mi kumsom ni pasari upa Nurmuka demi chanchin ani don ani Nurmuka demi hi kumsang kha zakwa somkwa pathum October ni somni pathuma piang ani a apa hi Saukat Ali Mukadima ani a anu hi Kausar Makadimi ni in una pathum zinga amilai ni torin alo pianga
achor chhuan in alo zir bok nen ngai sakna tin reng le nom sakna ti in ano pantia ta changin olok taka en kol seilen ani a apa chon din mun sang taklo in Pakistan government official le ramdanga palai na thok thin ani na angin za an kai chung kwa ema nuri kum no pang tak alani lain an chung kwa chuan Ireland an khopui pakhat Dublin mun an sonta a hei hi a chan chu apa na thona le ezon na awanga lo theilawa anin son angai wang ani a amai ro chu aril ro thunun le khoidang lam ol hun laya ramdanga in son an lo ni bok nen nuri chuan Irish nun phung le namzia te chu ama a aseng lut ta thwaya alo seilen chhohnu po in Ireland ngai hlut na chu aril ruwa na satakin a in tu nge to hle nge ti chuan Dublin a hian school te kalin Our Ladies Grove Primary School akal zoa secondary school akal lia ano panlai chu hlim tak le eng hel nei la vian helai mun a hian hun a mang thin ani ano panlai hun tam zok Ireland an khosak awangin nuri hian Irish community a zong zong in aril ro ape a chuta chuan chian kum ngei zwal bik pahnih nein an chian thum in kara hian chian in lei chen a nget tak an siam baka chen shan theilo khopin anin kom ngei tlang hlea heta a chian ti hian nuri chu mi chemil thatak ani thosoin an chian thum chuan an na vela shopping center a an bazar ho fowa heta chang hian nuri hi in cheidan thiam le thilnal shem em anga hriat ni in mikom nuam tak ani a tin Ireland a hian a chian de zong song po hi omvekin an community zinga mi ang thlap ani baka a chanlen zel tura mun dom ani bok nen a in song hit le to a mase apa na awanga an chung kwa cho Pakistan rama an kirle angai thu han sha chuan alungai na shel hai ema Ireland a chuan hlena ama oma lo chu du hle ma se a chung ten an rem ti puilo awangin lungai tak chungin Pakistan a chuan an chungin an kirle ta a amai ro chu Ireland a seilen nowa Pakistan an han in son le thu chu namnun phung le ti dan in ang lo tak tak awang chuan a boin she om ati ema Pakistan society ya meichia te chunga anri ro pot dan le an be seina chu ama a anom to na mun nen ngai to in ain ang lo hle a hei wang hian nuri le a chung dang te tan po chu chawna na satak ani ngal panga abikin mani du anga om du rwal ani ve chan to awangin nuri tan chuan a harsal e zwal bi khle ani amai ro chu wanei thak takin Pakistan ta na rampalai na thok fanu alo ni hlau nen an hmu dan le an be se dan chu me chedang an te na in adang lambik ta dewa chu wang chuan adu le chak zonga piang deuh tho ti thei turin a chungte puin an support tha em chena ti chuan puitling aron ni chho kumsom ni chho aron ni chuan nuri chuan atuina le athem thiam na lama in sorbing tomin malak atum chhota a heti la hian fashion lama alo tui bok nen nuri chuan ama thiam na le theina mangin thomno a design chena chu mai ni lovin banga thil le moi tak tak zia te thlengin talen anei that zia alan tir fowa chu chuan thiam na lama an khotlang chu na sataka ma son tir pha in hetianga atuina lam kong a zo mek lai hian nuri chuan mi te ngai hlut le ngai san a hlo em chena ti chuan heng a that bik na le ani na awang te hian kumsom thuma upa Zahir Jafira mitso alata ni in alang ani po hi Islamabad khosa ni in kumsang ni som pariat khan tumlok po omchong lavin anin tonga ma se engtiang che in nge anin ton ti hi hriat ani lo thung engpo ni se hetianga anin ton no hian chian anga inkom chhun zamin atopa anin ngai zong ta hiala amai ro chu anin ngai zon tir hian nuri chuan angai zong chu eng angmi nge ani a reng lo thung Zahir hi mi ho satak fapa ani baka US khwale tuini na nei ni in a hun tam zok po United States le United Kingdom a mang chena amai ro chu Zahir hi dan bo chiat na lama alo filhim lo top mai United States le United Kingdom te hian poi khoina che sang sanga mo phurtua po ni ve in heta hian nung chang moi lo le zamorong kaya mi zar boina in nam hnoya pu ani a tin UK a hian hur herna lam hoya mi ti boile pong sol khe sa mo phurtua pu ani awangin an rama tangin an no chhuak hiala ma se heng zong zong hi
Zahir hian a thup tlat awangin nuri po in chu tiang chu a hre reng lo alo ni a chung ko hausa taka tanga seilian ani awangin sumle pai kai hnoya chuan nuri le Zahir te chuan harsana po tok ngai lovin hei hi nuri tan chuan thil thatak ani a chan chu kut them thiam ne lama a theina te a pho chwa thei pha boka chu tiang bokin Zahir po hian an chung ko sum don na lian tak Amir Jaffron Company chu engtiknia emo apa hne na tangin alaro chundon bok ani nima sila anin ngai zona ero in lei china soisel bo le du thu sam ani haulo mai Zahira chu athin aramin athin arim zing thin hle a chang phei chuan athin rim na chu in sum zo lovin nuri chu kut a thlak ta fo maya amai ro chu hetianga a che dan phung hi Zahira tan chuan thil thar ani lem lo ani na taka chuan tun ma atang to in me chengai san lo na le chungtlak na alo ne sa to shima tin hepa hian me chha te chu social media a message te wathonin alo zar boy photo china chu mai ne lovin chongkam moi lo le bol hlo tak takin me chha te chu bia in hetianga awabiak na hi angya langana soi chwa ngam po ani lawa heta hian hor her na lam hoile za pa na nei mi lawa awabiak na pia lama an saruak thalak adilna ani tlang puya chutiang hnu mo por le bol hlo tak ani to chungchang chu nuri laka hian thup theima se akha tokin kut athak fo thina nuri ero chuan Zahira tun manon chu chutiang ani yang ti ngaina a reng lo ani mi ze in anglo tak pani in kop chu an cheti makti atling hiala nuri chu mi khongai na le leinat na nga tak ani lain Zahira ero akhosa zia thil diklo engi motak om nge nia anrin hlel awangin atishil hai hlom thin hle a mase maktak mai nuri le Zahira te in ngai zona chuan kumthum ai tamma a o thung hemi hun chong hian tharum thona tamtak anin kara hian a thlengang ti chu injing thiam mai ome te chuan van doi thlak takin anin ngai zona kong chuk chau tak chuan top na rap thlak tak ron thlenin pakhat zok thina aron thlen pha don ta aloni kumsang ni somni pakhat July ni somni jinglam ma taka mukadem chung ko chena in chu dan pa ngai anglo takin are thuap maya nuri chu ni ni chung lai bo to in mundanga ria son chu ati ngai lo thil ni lo ma se an mu lo na are to ema wangin an chung ko a ngai that lo na azol ta hle a ni ni liam ta July ni som paria zandar kwa khan an chena in chwa sanin heta hian an rin dan chuan nuri chu abial pa chena akal tur an ngaya amai ro chu chumi tuk le maya chuan alo kir le ngal mai an ring na chungin a hot reng lawa ni hni pum hlum aliam hnu jinglam dar khat arik chuan nuri te chung kwa chu an thla phang tan tatlat mai nuri pa chuan a fanu chu biak tumin voi tam tak message te athona ma se a message pakhat ma chana a hmulo thung chutiang bokin nuri o naw nu in voi eng mozat a kol na po chu ron chang tu reng anom thei chuang lawa te chuan zingdar nga vel arik chuan nuri no chuan a fanu hne na tagin voice message ngai thathlak omlo tak dongin a o chu ama nuri ngei ni ma se thlabar na engimo anei ti a o tang chuan a hria thei ngal maya amai ro chu voice message sa athil ron soi hi chipchiar takin vo in thleng hian pon zar alani lawa ma se hria thei china chuan he message an don hnu lok hian nuri chung te chuan Zahira hne na tagin call an dong ti ani a tin anung chang le chet phung shima ama tang to in nuri chung te hian mak an lo ti to sa shima ma se hemi chuma alo bia khi chuan chiang takin engi modang lamna awm ti an she thei tlat mai chuta chuan nuri chu khamini July ni sompariat khan a hmu lo thu aron soinon renga chu mai ba ka anrin helna ti zol turin nuri chu abul hnaya omlo thu war takin aron soiboka amai ro chu chumini July ni somni tlailam chuan mukadem chung kwa chon chanchin lung chhia thlak tak an mani tike somvek to chu police hne na tangin an dong tatlat mai police chuan an fano chu veng pakhata mi ho satak chena in pakhata tanga thi an chhar thoron shilin chu in nei to chu Zahir Jafarangi aloni che ti chu ani he thil an hmu chwadan hi an soidan chuan rilrulama harsana tok an enkol na hmun therapy works hospital ten kol dongin chuta ron betu chuan rilrulama harsana tok mek mi pakhat a om thole chu ba chuan ama mai ni lo abul vela midang te po ti na tuma a vo thu aron repota chu tho chu
therapy work hospital a thokten police station tir vele chongin report an don na hmun lampan chuan police chu an che chuak ta a mai ro chu an va thlen chuan thil boi thlak tak an va mu chuak tatlat mai Zahira chuan chemte a lo be atuma wangin police te chuan engtin tin emo khwa kher thei hlovin an man sui ta alo ni a te chuan chu in chung an han lo chwa chuan thu nei tu te chuan an rin phak bak ai rap thlak jok mu chuak le in master bedroom a chuan poi khoina rap thlak tak a thlenga ni ti an va muta a chuta chuan bangle dawara te chhuata te chuan thisen alo kai noi maya chumi hnuwa nunna nei to lo ti hria tak Nurmu Academy ruang chu va hmu bokin ataksa chuan voi tam tak vi na hnu ma alo oma hei mai ni lovin van doi thlak takin alu chu tan chhum ani boka tin crime scene a chuan twal thana man ro atan chauka chem lian tok chu chhar ani a ye chuan abial nu atha wangin Zahira chu man ngal alo ni ta ani chumi hnuwa thu nei tu te chuan crime scene a an thil va hmu chhuale ni hni kalta a thil thlendan kim changcho an rem khom alo ngai ta a nima sela Zahira chuan thopui thadu lovin engma soidu mi alo thung a mai ro chu CCTV footage atangte mita lo mutu te le phone record atangte in thil thlendan hun le mun de chu an siam rem thei ta hlawa kan hriat ang khan nuri chuan an chena in chu July ni som pariat zandar ko vela chwasanin hemi zan hian Zahiran ama hmutura angina wangin Nuri chu Zahira in lampan chuan akalta a heti lai hian Zahira chuan Nuri hriat lavin thlona ticket chumi zana New York pana thlok tur chu an pahnih tan alo buklok diam hi alo ni a alo ruam mandan chuan chumi zan chuan Nuri chu nupuya na som tumin alo pomsak ani chuan alomna atan Nuri chu zinpui ngal atuma nima sila chu tiang chu Zahira lo ruam mandan nima se thilboi thlak tak pakhat awm tatlat mai Nuri chuan Zahira somna chu lo narin kumthum lai lo in ngai zong to ma se anung chang thalo tak awangin Nuri chuan pasalata na nei du na thinlung alo pungai reng lo hi alo ni a in lo rin lok angei khan van doi thla takin Zahira chuan Nurin alo narna chu adong song thiam lo ta top mai mi chapo tak ani ba ka Pakistana chuan an kopuyata na an somten an lo hnol ani chuan in za lo na top kho ka an ngaya hei wang hian Zahira chu a thin a rim hle maya chutianga thinrim taka omlai chuan Zahira chuan New York kalna tur thlona ticket alo book to chu awa cancel ta a mase operator chuan chutianga a cancel ani chuan poisa a refund theidon lo tho a shil thung zandar som pakhat vela chuan Zahiran alo book lok to taxi chuan Zahira in ron thleng zuin heti la hian chutiang te noya zan hun an lo mana wang chuan Zahira chuan taxi driver chu pawna lo ngak turin ashila ti chuan darkra chan ve do na pel hnu chuan Zahira chu in atang chuan aron chuak le ta shama mase ama chau ni lovin ahnunga chuan Nuri chu thinrim ti hria takin aron potlok loka chuta thupe o takin Nuri chu taxi a chuan lu turin ashil zuya hetia an tlan lai hian taxi driver chuan Zahira le Nurit in kara chuan thil engemaw chinfel lo boina an nei ti anom dana tang chuan mu thein anin kara Zahira chu thu nei tu zok ti hria takin atang tu zok a tanga Nuri ero angoi reng thung mi pahni in kara thil soidun lam ai ma in ama a atong ba ka vin tak takin Nuri chu atong khum bok ani ome a mai ro chu chutia airport lampana an tlan mek lai chuan Zahira chuan driver chu a ina shwaikir le turin thu api bung le tak mut maya chu vele driver chuan chutia a thil tum thok le khata a thlak phut chu a chhana zo chuan Zahira chuan an chuan tur flight an nan man arin to lo thuina chang maya ti chuan phurle ti in Zahira in chu jinglam dar ni le mini som ni vela chuan an thleng le ta ani Nurin nupuya a somna alo hno lawang chuan Zahira chu a khirin alu lul pha ta hle maya Nuri chu a in le lawa tanga a chwa chu a phal sak lo ba ka ti luina in chunga chuan omtir ani a du to ka a an hla ngai thlatur le asui sakna ma chhon turin Nuri chu in chunga chuan kalhnan tlat ani ta a chutia ni ti aliam zel nu chuan thil rap thlak tak chu alo in thleng dot ta zut mai alo ni Zahira lo nei CCTV camera te chu he khesa thil thlendan le Zahira che dan hmu kirnan man ro poimo tak ani a heta CCTV footage a hian Nuri chuan Zahira in chu
July ni som pariat zandar som le mini som pakwa athleng ti hmu thei ni in anu zanlai pelto ni som poko jing khowar ma chuan nuri chu CCTV a chuan hmu ani le a chu fute cha chuan nuri chuan Zahira in chho san atum lai lo langa ma se achhuak dor chu danbe ni in Zahira chuan in chhunga chuan na takin apot lut le ta a hengba ka hian darkar somni palihnu atuk July ni somni jinglamdar sari arik ma chi a CCTV a alandan chuan thilmang an thlak tak thleng a awm le a puisak nei to lo khopa beidong ti hria tak nuri chu July hmuna tanga tlan chho tumin balcony chhong ni na atangin azwang thalai lo lang le a chu mai ni lovin footage atanga thil lo lang cheng tak chu CCTV chuan Zahira ni lo mi padang pani hnunglam lo lang hi alo la fu a ma se alandana chuan chung mi pa pahni te chuan an bol loka thil thleng chu ngai sak le ngai puimo angpuin an lang lo thung tin video clip dang le a chuan Zahiran ka din buk te atanga nuri alak chholaya Zahira bul loka lo ding mi padang pahni hmule ni in chumi chunga chuan Zahira chuan nuri chu atlan bo lo nan akal khum alo ni a heta tang hian nuri chu tlan chwa atumna a hlo chamti kan sha thei ome thilpui tak mai chu hetiang thil thlen lai hian he security guard hian chanpui tumna po nei lovin allowing mai thung ani ti chuan hetianga a hmel ma angmaya rong taka ache dana tang hian Zahira chu nuri chunga a thinrim zia le zana chate po ani lo zia alang cheng hle a achan bulpui ber po a kopui ni tora a somna nurin alo narawanga a thinrim na so san phut wang ani ber hengte hi CCTV footage chin nuri damlai alo lak nu nun ber te ani a police rindan chuan hetia nuri gat buk atanga lak chho ani a in chunga hnu lo ani hnu hian Zahira chuan nuri chu a that ni in an ring ta a chu mai ba ka Zahira chuan nuri chu anei thei don lo ai chuan tu man an nei bik don lo ti ril ro po in hetiang hian acheta ni ya ngai thei ani boka police te soizel danin Zahira chuan nuri chu in chunga bedroom a chuan hnuk chhawin asilai la a nuri chu voi khata ka pa voi tam tak achem te ya vitbokin chumi hnuwa alu atan chhumta niya an rin thu an soi amai ro chu chu tianga poilian thamlu tokle apoi khoidan te a han sha chwa hnu chuan Zahira chu amang ang tranta a ti chuan mi pa pakhat arin tak me chu vakolin chu chu apa Zakir ani a hetia anin biak chung hi second somli paruka rei chau ni in vandoi thak takin heta hian enge an soi ti hi hriat ani lawa ma se kan hriat thei ero chu hemi hnu hian chanpui turin apa thian pa abia ti chu ani a heta anin biak na hian Zahira chuan din mun kher taka ko meka khongai takin min pui sam ro rang takin ka ina local vat ro ruk ro an no kalania keima chawin ka oma khongai takin local vat ro ti in apa thian pa chu awabia a amai ro chu heta anin biak na hian minute nga ai rei ma o ma se Zahira tongkam chu amumal lavin asai sa hle a atu sei chuan in zom na reu reng ani boxi lo hei wang hian aum dana ngai thatlo na nein apa thian pa chuan Zahira pa Zakira chu chanchin awashile ngala chuta awasoidan chuan ifa pachunga hian enge thleng enge modik lo chu a omani nidanga minron be ngai po ani si lo a number po ka phone ka save lawa karin dan chuan din mun har sa taka ading mek ni in ka hria ti in awashila chutiang kol mang an thlak tak adon nu chuan Zahira pa chuan amma a kan no soito hospital therapy work chu wabia in afa patan home visit nei turin rimruat na awasiam puita a hetianga ati pa hian apa chuan a then khate chu bia in chuta chuan chuan lam eng emosiamin afa pa ina an kal theinan alo thlem boka ti chuan therapy waka thoktu ti an bathlen hnu le chumi hnuwa thu nei tu ti an bathlen le hnu chuan nurmukadimi ruang alutel lo taksa chu wa mu chhuani in Zahir Zafara chu a hnu loka man ani zoita ani hengba ka hian nili hnuwa Zahira nu le pa le a ina na thok mi pa pahnih te chu poi khoina anin nam hnoya rin hlel ani awangin anvain man ani boka heng anin nam hnoi na hi Zahira ina CCTV footage chuan aron ti chang hle ni in an ngai nuri thina hian rin hlel rolawin Zahira chu poi khoitu ani ti a hriat theya
hei hi evidence thahnem tak phone call atangte CCTV footage atangte crime scene atangte le mita lo hmutu te atang po in adik ti achianga ma se Zahira nu le pa ti ero chwa zalen an ni a amai ro chu nuri tha ani laya gat pahni lo om ve te ero chwa ni velavin an pahni chuan pui khoina an haider awang le shiat pui tu ani boka wangin kumsom chung jela tang turin an chung thu rel sak an ni a hei hi kan shiata kang khan gat te chuan Zahira kha nuri chunga rong takin a che ti shema se police na report an tum chong lo ti kan soi to kha hetiang thil a thlen nu hian dan anga malak na chu chak takin an chan nga la hei hi a chan bulpui ber ni lang chu nuri khesi social media na sataka adar ta ka wangin mi te ngai ven a hlo em a chu mai ba ka Pakistana chuan #justice for nur ti chu social media platform sang sanga ti lar ani boka chu wang chuan me chia te chunga hle na du lo na chungchang chu mun zau zo ka an thu chang thlan ber aroni chhota a te chuan nur mukademi tha ani atanga a thlasari na kumsang ni somhne pahni February ni somhne pali a chuan Zahira chuan child chu a ma chhonta a nima sila ama kal zongin evidence thahnem tak omma se thiam lo na ani lo thuin atang na hle a tin dik lo takin thiam no chantira pu ani thu soibokin ama ina nge poi khoina kha thleng ni ma se akal bo hlana ruk ru chet na kal swalnia arin thote asoya amai ro chu courtroom a omzong zong de chuan poi khoi tu ani ring vekin heta hian ahma pu in courtroom po na nuri chu atha ani thu apom to boka amai ro chu dan ang chuan chu tianga in pona chu kota lak lo emo pom thei ani lo thung nima sila Zahiran courtroom a omte ngai dan lak pe na tumna le buma tumna chu a hlo cham chiang ta hle a ti chuan Zahira chu shemna nun rong ber khailum turati anita ani nuri chungte abik takin apa chuan ko jawrel na asia chuan athla muang em a atir tangin Zahira chu thitura achung thu rel ani theinan be seina an nei sang bok nen atopa chuan an hmangai kalta nuri chuan jawrel na dik an mu theidon ta chu ani a heti lai mekin shemna khir khan tak achunga lekko ani chungpu in Zahira chuan lulul chhoin athu boy chu rorel na sang zoka kalpui ala tum fana heta hian shemna ta na an pek chu alandan maya chuan apui khoina nen a in phu tok lo nia a soiba ka media ten case chu an ngai vena wangle an bing khon awangin mi pui wan tlang te ngai dan le ril ro chu jat chuan ti lung oi lo hlawa chu wangin chu tiang chuan ro arel sakni in a soiboka amai ro chu wani thlak takin jat chuan Zahira ngin na chu a hnol sakba ka thitura achung thu rel ani to na chu anem nget non le ta zoka alandan chuan he khi sa hian dikna a rorel na chuan mit aya mit ti thurin pakha chu adik zia aron tar lang cheng hle a chuti rwal chuan hetiang hi thil thlen dan ni ma se khailum tura achung thu rel to chu tuna mai chuan ti hlotlin alani ri lawa hei hi ramdang then khat ang thobin Pakistana po hian hetiang shemna bo zuinan hian kum khate nga angai tlang puya chutiang ani lo chuan kum som te po nga angai thin ani ti chuan atopa Zahira shemna torel fel ani dan chungchang a hian nuri chung te le a thian ti mai ni lo Pakistana mi che omzong zong te tan an mang anele thoi pikna ta thoven na ron thlen tu ani chiang hle ome tun ma atanga mi chhia te chunga diklo taka tharum alo tho thin awang khan anril ruwa hlona atua athil tia mo phurtu ani ti hriat chhuah ni lo se chu mi chedang chunga po rap thlak takin ache chhun zom anga atopa a haina sa le rap thlak zokin ala chele lawang ti po hriat ani lo ani presin an interview tumin he khi sungchang hi nuri pa chuan hetiang hian a khai khom kan ham haya liamin kan om ani anu le pa kan ni angin kan ke somvek ani bermai mi tu po hi he khovela chwasan vek tur kan ni a ma se hetiang zonga mani ril ra nge kan fanu kan chan hi pom thiam har ani alano pang ema azaida min angil nei em boka keini chungkwa chau ni lo Pakistan rampum pui hian sona kan fanu kha kan lo chan ani theye ma se tu na chuan me chhe zong zong tan kan bei tur ani a chan chu tu emo fanu emo tu emo u nau nu chunga he thil hi a thleng thei ti in a soibok me chhe ati dikna chanlo chungchang hi
Pakistan chuan thil ngai to om le endik ngai lai tak ani a World Economic Forum in Global Gender Index meichhia le mipa intlukna an te na a Pakistan hi ramza somnga paruk zinga za somnga pathumna an ni a he rama hian meichhia ti din hun chu khovel rampum huwa pa po aniam berte zinga om nge hemi chungchang ti boi thlak zol tur hian Pakistan chuan inchung khura leile na thleng thin dodal na chungchanga an rampum huwa pin dan mumal tak an nei lo ti thei ani a hei hi om zia taka chuan an kopui le an posalte kholo taka an chetna laka meichhia te chu ator tu an ni zia le dan angpo a hum him an ni lo zia kan hre thei ome Pakistan hian meichhia za zela somthum aya tamde chuan kumsom panga an ni atangin ti du da na engchi emutak an ma chonnia soi ani a hei wang hian he khi sa tang hian he ram dan le mi puitiril ruwa danglamna engimotak a thlen hi kan be se na om chon chu anita ani